Kan chhunzawm leh tawh mai dawn em mi te ka rawn ti a. A, nangma tih dan dan mawle. Umm. E, in dam tha em? Aw, dam tha e. E, a lawmawm nasa e. Umm. Mahni khanin chhum bul deuh mai khanin e, thil kha kan sawi a, net kha rawn tha ta si lo a maw? Le, aw. E, mi ina an rawn kah ngawt lai dan te kha kim chang deuh zawk te paw'n han ngaithla leh ila te kan ti a. E, a ni maw? Aw, kha kha min han sawi sak leh teh a. Aw, kha kha ring tharah thlam kan nei tawh a. Aw. Chullu a nia maw chu chu. Aw aw. Zingah khan ka tho va, hmarcha rawt tur kha kan nei si lo a. Aw. Chula mi kha ka zuk lo ange ka tia silai nen ka kal that a. Silai mu hi ka ak reng ka ak hnem thin reng reng a kei chu sawmhnih bawr vel hi ka ak ang. Aw. Kawngkawi chul ka thleng thla a, kawngkawi kawngthlang ah hianin Aw. hmarcha a lo awm ta a. Aw. A hnim deuh tawh avang khan kalkawng te kha ka sam thla thar vek a maw? Aw. Chuan ka kal phei lehna tur, hmarcha ka pan pheina tur kha ka sam bawk a. Aw. Kawng thlang mai hi nia maw? Umm. Chuan ka hmarcha mal lai kha an lo a lo kal a. Aw. Ka zam awm in tia a rawn kap ta ni chu ker ker a hriat a. Hei a va den ve. Ker deuh a puak a ka thinrim lutuk a ka thawk chho ta. Kap hlum lo ta la hliam tawk chauh min kap ta la ka silai mu nei hian ka kap sawm vek ang che ka ti a. Aw pui puitling lam nge A tlangval tleirawl mawle, tip zu thin mawle. A nih chu a mit meng vai vel te pawh a ni lo maw le? A niang, ka hnim sam thar te hi i hmu vek lo mi? Sulhnu thar leh thar lo te pawh i hre hrang lo mi te ka ti a maw? Aw. Ka hau hrep a nih kha. Umm, in inhlap viau em? Hlat lo ve. Aw, a nih chu. Mau hlam thum ang vel chauh hi niang. E he, engtin nge a hriat hran lo theih aw tiraw? Aw. Mihring leh A pak lutuk. ramsa ni e. Kei pawh kan in enthlak khan ka malna ka in en khan ka lang thei dawn tih kha ka hre reng. Umm umm. Chuvangin Samenin a meng tihna a ni. Umm. A mak hle mai a. Chuanin a kep chu a puak ta a. Aw. E, a puak, a kep chauh lo khan a puak dawt mai ang tih te pawh a hlauhawm a nih chu. Nia, UT Panghem kan tih ang chi kha nia maw? Aw. Kei kha chu ulh bun a nia. Umm. E, tlemah tlemah kan inkap hlum lo chauh mawle. A ni nih chu, i van nei hle mai a, i thihna tur i pumpelh. Aw. A nih ber chu. Khuanu hian min hum teh mai nia. Umm. Motor pawn min nawr hlep tawh lawm lam lian. A ni maw? Thil 15 hlep min nawr tawh lawm. E, eng motor nge han sawi thin teh chung te pawh chu a? Convoy, sipai motor mawle convoy one ton, one ton an rawn thinrim chho tawh reng reng a maw hmel atang khan. Aw. Kawng sira ka ding chung pawh khanin ka lam hawi khan a rawn cut a, mi nawr lut a lam lian a. Eheu. Chem kha ka ak si, ka ak lo keng si lo a, di ka phur ringawt a tawlai lir in maw? Aw. Chuan tawlai lir kha a hmaza khan ka ke kha a belh bet tawh sia ti kha khami chung khan Aw. ka artui hei kheimit Aw. Theihmut lampang leh hei ka khup vei lampang leh ka khel zawng zawng kha a khawk vek a, lu a rul lang vek. Ehe. Fit 15, fit 15 vel min nawr. A ni chu motor hnuaiah i lut tihna a ni maw? Aw, a ke kha ka pawm a maw? Aw. A ke hma kha. Aw. Four wheel a nia. Umm. A ka pawm a chiah kha vir lo, ka van nei lutuk, a dang chu vir vek. Ehe. Four wheel si anga ti nge ka pawm a kha vir thei lo, ka van nei lutuk. A va mak ve, i van nei hle mai a. Umm. Min vengtu chu an awm a ni tih hi a chiang lutuk. Umm. I van nei hle mai Pathian in a veng che nih chu. Niang, khuanu hian min la duh ni. Aw. Tin maw? Aw. Ka hriat chak deuh pakhat chu kan inkawmna hmasa zawkah khanin satum kha i siam chawp thei tlat mai a, anmahni satum kha anmahni tum pangngai ang khanin Anni pawh khanin an ngai thei tlat mai a ramsa te khan maw? Khami i siam thiam dan em em kha mahni khan kan inzawt hman ta lo a, engtin nge i tih le kha kha? Aw han sawi dawn teh aw. Ka tum kha maw? Aw aw. I ka kamna tura kha reng reng hi a hniak lian hi ka thlang zel. Khawi laiah nge a lian hian a hniak tih hi ka en tlat a maw? A lianin a a kal a, engti zawng pawh a kal khan, lehlam zawng lehlam zawnga a kal khan a rahna lai kha ka chhinchhiah ta a ni. Khalai takah khan a hum ka cho zel a. Chuan a hum ka cho kha a zo phei leh a ngul kha in zawn tha tur a ni. Tunlai tawng takah a in si thet tha tur a nia. A tung lutuk tur pawh ni lova, a tung tawk chiah hi awm a, a kham phei tur a ni bawk lova, a hruipui a kham aw. Chuan ka kam zawh hnu khan a rawn kalna a Hnim hnah a rah dan ang, hnim hnah a awm dan ang chiah khan ka siam leh thlap. Ka nem bel leh vek a, tikhan a awm dan pangngai ang chiah khan ka siam leh. A ni, chuti chuan an hre hrang ta lo a ni maw? Hre hrang ta lo aw, chuan a hruipuia kha eh mau ro hreu vel hian ka tung vel mai mai a maw? A hriat hran theih loh turin a hring chuan ka ti lo, a ro. Aw. A ngai. A hrui dah thirzai lang ve vu tur kha maw? Aw. Chu chu ka siam dan. Pa chuan maw? Aw. Eh, aw i ngah tawh em? Ngah tawh e. Siam chawp chutiang tur tak chuan maw? Aw. Tlang dungah hian Satum a kal ta ni tlang dungah hian. Khatah khan a sadai deng kha a a ka a sakana kha pahnih ka kham ta a ni. Pahnih ka kham kha ramhrui kha ka kual a, a chungah ka dah a, ka pawt mar ta a. Thing mau kungah maw, thingtuai kungah maw ka tawn a, ka ti mar a. Khan a sane kha ka siam bawk sia. Lehlam lehlamah khan ka kam ve ve a, ka siam chawp ta a. Khami kha an dai ngam lo kha an helna kha an hel avang khanin lehlam lehlamah khan an awk thin a ni. A nih chu a. Chutiang chuan tih a ngai. Idea nei tha thei hle mai a. Chutia tih loh chuanin a tlang dung takah khan an kam tai la, a awk har sia. Lehlam lehlam a nak pang ve ve ah khan A rukin ka lo kam sia te khan an awk lo mai thin a lo. A nih chu a. An dai ngam lo an helna lamah khan an awk ta thin a. Aw aw. A nih chu. I thiam khawp mai. Bum vel dan te pawh. An ah bik lo a ramsa te hi. Aw an fing alawm ramsa te chu. Pathian kawng tum pawh i lo bum theih chuanin kawng thanga i lo siam sak theih chuanin nang pawh ngaihtuahna eng emaw i fing deuh kha i nei tlat mai a, khang lai kha a ropui ka ti a. A lo nih tak chu chuan maw? Pakhat kan zawt leh chengah sa in i han kap a, a hliam kartu tang ta si laia kha in inbeih buai vel chhoh dan te kha min han sawi sak leh la. Aw hei an a ni thin a maw? Aw. A pasal tha hnung ka zui pa pawh hi. Aw. Chutiang chuan a awm ta thin a maw? Aw. Kha kha I hriat hran tur a chhan chu kartut a mawnga darina kartut a va tuam tu hi maw? Aw. A sei lutuk chuan Aw. Kha kha a fan emaw a khi emaw nih chuan a tang ta thin a ni. Umm. Chu taka chu a pawi tak khami kartut va tuam tu a chamber va tu a chamber sei lutuk a kha tan tawi tur. Aw. Tan tawi lo chuan a keh palh emaw a puam emaw khan an kah zawng khan a fan thei ta deuh ro maw. Aw. A puah khan a tawn fan ve thei a ni. A tawn chat thei bawk a ni. A ni maw? Aw, chu taka chu a tanga kan kah kha a thih mai lo chuan min rawn bei ta thin a ni. Chu chu a tha ta lo a, kar chu chamber khami kar taka chamber taka kha tan tawi ngei ngei tur. Tan tawi lo chuan khati khan a awm duh a, kha kha fimkhur a ngai. A ram kal mi te pawh hian hriat hran ngei ngei tur chu chu a thiamtu hi sei lutuk tur a ni lo reng reng. A sei chuan a buaithlak tlat nakinah. A tang duh thin a ni maw sei chu? Aw. A nih chu a. Chu chu nia an buaina tawk ni ka tar ka tar chu a tang ta sila a tang ta sia min rawn bei ta sia te pawh an rawn ti fo hi. Aw aw. Hei hi tanna chang an hriat loh vang a nia. Chumi Kan pawh ngei ngei tur. Aw, chumi in inbeihna pawh chu a lo sei deuh vanga in tan loh vang khanin in buai deuh a ni maw? Aw, ni e. Chuan a sum sum thum lek a nia maw? Aw. Ka chu a hnung ka sawi pa chu. Aw, aw, aw. Kan inkar a hla deuh sia. Chuan a khup kawiah hian a tau a, a tlu a tlu ringawt. Ngo a nei tha lo nge? Sum thum lek kha chu khup kawiah hian a tau duh riau. A ni, a ni chu a. Khup a awl duh lutuk. Um, um. Hmanah pawh sum thum lek a awk a, bualah ka kam a. Um. Nge lo nawr khuar a, lo bawk pil ta sia. Khawi laiah nge maw awm le ka tia ka zawng. A ngul chu a kul ang reng bawk si ka tia ka kal ka kal kawl a, min rawn bei a kei pawh ka khup kawi a tau a ka tlu ka tlu mai mawle sum thum lek a nia. Lo ni ni chu. A buai thlak duh tak tak a lo. An chuan a rang sia maw? Aw an che thet thet mai dawn a. Ya lehlam lehlam an khawng zung zung mai mawle. Umm a bak reuh hle mai a. Chu chu engtin nge in vaw hlum nge engtin nge in tih ta? Aw ka vaw hlum ta a. A ni maw? Aw. Chuan i thianpa chu a hliam em? Hliam nang a sum thum lek te kha chu a hmui khan a tauh a ni mai a maw? Aw. A ni a ni tak chu a. Kan Chuan maw? Thu hlum alawm. Umm. Pakhat a ni zawt leh ila i chawngkawr te rul ngan te heng te hi sawi pawlh hi a awm thin a maw? Aw. Khami kha engtin nge hriat hran dan lai te pawh kha han sawi chho leh la maw le? Kan pipu te chuan maw? Aw. Rul ngan chu tlan pahin min chuk thei an ti a. Aw. Chuan i a hlauhawm em em e rul ngan chu chhen thei rual lek pawh hi hlam khat leh tang phel hlam khat leh nghawng tih vel te in ni duh tlangpui. Aw. Mahse rul ngan hian awr a ti phek ngai pawn ka hre lo kei chuan. Umm. Awr ti phek lo a lu a lawk thung a ni. Aw. A dum a alkatara ang hian a dum zar mai a ni a tial thei lo reng reng rul ngan chu. Aw. Upa hmanlai upa pawn chhen thei aia lian a awm ngai lo an tia. Umm. Chawngkawr in chawngkawr chu nghawng a awr hi ti phek thei a. Umm. Rul nghawng sen hian awr a ti phek thei bawk a. Umm. Chuan maw? Umm. Rul ngan chu a awr hnuai hi a eng ve em? Eng deuh ang khan a awm em? A dum vek. Rul ngan reng reng chu dum vek. A ni maw? Aw. Hei rul ngan an tih an han eng lo, an man te pawh hi a eng deuh thuak ang te pawh hi ka hmu thin in ka hria. Aw, a TV ah te phone ah te an rawn ti thin a maw? Aw. Rul ngan keinin rul ngan kan tih leh an ni tih hi chu a in ang lo, a tial avang dawng ten a tial a, awr ti pek thei bawk sia. Kan pipu tena an sawi thin kha chu nen kha chuan a in ang lo hrim hrim. Ka hmuh thin nen pawh in ang lo, kei pawh min chang tawh lawm. A ni maw? Aw, ka vaw tha lawm. Han sawi chhin teh chu mi chu a hlauhawm viau em? Aw, kalkawngah hianin hmunphiah, hmunphiah hi a kur a maw tawng phak si loh hian. Aw. Tah khan a lo inkual a, min lo chuk a lo tum a. Ka lut phei tep tawh tih khan ka han hmu zawk mai a. Ka bag phei a, mau ka sat a, ka hlap thla lo. A lian khawp then thei rual a ni. Aw ti pek ngai lo. Mi chang te pawh hian hmang an tia. Umm. Hei Hnahthial hmunah te hian maw? Aw. Zing ti khawpin a a tleng thei lo. Umm. Ka ke pah chungah te pawh hian a tleng tlang tawh lo kalkawnga ka kal lai. Eh. Then ei chuan A chak lutuk a chak lutuk. Umm. An thlawk thei che em chiah? Eh, a thlawk chu ni chiah lo a. An tleng tak a tin ni. A ni tak chu a. A ni vuai mai. A liam puat a ni ber mai. A lo ni thei dawn a nih chu. Kei an thlawk theih turah te ka lo ngai ngawt a. A thlawk em hi chu ka la hmu lo a. Aw. A lo ni thei dawn a nih chu. Chuanin maw? Aw. Hei sa te pawh i awk a, a in vang lai chuan a kah zawng te pawn i kap nual hmel a. Aw. Khami i sa i thah hovah khanin sa hrang chinah hianin maw? Aw. Eng eng nge i thah le? E, ka that Sahrang hi ka that vak lo. Umm. A nih chuan thang i chhuah lo tihna nge? E, teuh lo mai. Thang chhuah tur te chuan in tih ngaihna awm hlei nei keini ang tan. E. Mi hnung zui mai mai a silai pu ve chauh kan ni maw? Aw. Thang chhuahna tur hi enge eng eng nge ngai an tih kha? Rul ngan a ngai a. Umm. Savawm a ngai a. Sakei a ngai a, Muvan lai a ngai a, Chial a ngai a. Aw. Chu chu ni maiin ka hre mai a. E. Sai hi chuan sawi tel ka hre ngai lo a. Mahse tunah chuan an sawi tel leh a. Aw. A lo ni nih chu a. A thang thang te pawh i lo chhuah hial loh te kha kan ring deuh a. E khai, sakei kha tih ngaihna awm lo, sakei kha chu kap chi kan nei tlat lo a. Umm. A nih. A tih theih loh. I awk em? Awk. Awk lo, awk lo niang. Aw. A hnu hma awm ka hmu ngai lo. A nih tak chu. Ka be ai kam erawh chu Senmal te ka chah ka tih hian ka tih tel hian a chum chhe vek thin. Umm. A ni maw? Aw. In hun lai chuanin sakei vel te chu an la tam tho ang a tiraw? E, tam teh reng mai chu ti lai te chuan a. Aw. Nia. Sakei, sakei kawlh leh kawlh lo hriatna ka hrilh ang che aw. Aw, han sawi teh. Sak, ramhnuaiah kan kal ta tiraw? Aw. A hnu kan hmu ta a, a hmu tar deuh mai. Chutah chuanin a hnu hian en vang vang ila maw? Aw. Thin a rawn thawng nghal a maw? Aw. Kha kha chu sakei sual a ni mai. Thin a rawn thawng hlauhna kan neih loh chuan sakei kha a tha pangngai a ni mai. Chu chu an sawi thin dan chu ni. Aw. An hnu, an hnu han thlir vang vang atang khanin mahni ah khan a lo thawk ve mai tihna a ni maw? Aw, hlauhna a lo thawk ve mai keimahni rilru atang khan. Aw. A ni thei ang, sapui te an nia. Aw. Sa lian tham, sa hrang te an nia. Aw. A hnu atang chuan awmzia chu awm ve thei ngawt ang. Aw, chu chu a awmna chhan ka hriat ve na chhan chu maw? Aw. Saikhawh ramah khan lo kan nei a. Umm. Ser lui ralah daih ram ril lutuk mai nia, in hi in nga bawr vel kan nia. Aw. Ka va ram vak a sazuk pel tur khan ngaw ah khan tlang dung kha ah khan ka chhuk thla a, kawn a lo kawn ta a, a kawn chak a kawn chak chiah kha tlang bawk a lo nia. Buk saikhawh ral leh lampang kha bukpui ram a lo ni ta a. Chuan tlang bawk ah khan a lo bawk lo niin sazuk zuk tal kha. A eu tuar a, a tumah khan ka tlan khalh e ka ti ka tlan khalh hman lo a. Chuan Saikhawh ah chuan ka tlan khalh ta ka chang ta a, lungpui khawnah. A lo chhuak har leh lutuk a. A lo chhuak har kha a ka ngaih kha tha tawh lo a, darkar hnih tling tep tawh mai a. A ni em em tawh lo ka tia. Ka han kal chho leh kha. Bukpui ram atang khan keipui khan A lo chhui lo niin a a euh thawm hria ka. A luhna hnuah chiah khan keiin ka tlan hel kualna lam si ah khan a hnuah khan a lut thla ta. A seh, a lo seh lo niin. Tho te hian lo vir lut lut mai a. E, tho tlem vir nasa mai se, a hnu kha lian mai se, Teitawmu hi a leng a nia. A zung tang hnuah hian sawmruk val chu ni hrim hrim mai a. Kha kha. A ni daih dawn. Aw. Patling pahnih khanin len an zuk deng a, a lo rum thai ta a. Tukah maw? Chuan an lo tlan chhe haw a. A tuk leh an zuk kal leh a, a ei bang te khan rawn hawn ta a, a vun te, a sa ning nawi te kha. A vun an rep kha an bawl a, pakhat chuan a tui hri phah a, a thih phah ta a nih kha. A ni chu a. Chumi chu Enge a tuihri na chhan chu a sa kha a ngeih lo tihna a mi niang? Aw, a vun bawl kha a hmin tawk lo nge nia enge chhan leh vang chu ka hre hauh lo a, engtin nge an siam dan kha ka hmuhpui si lo a. Aw, a lo ni nih chu. Aw, tin chutiang chu chutiang zarah chuan Aw. Thang lampang chanchin kan sawi ang aw. Aw. Silai chanchin te. Sathang ngul hi thang chep pawh ni rawh se. Sathang ngul reng reng chu kan thawi kan thawi hnuah kan sat chauh tur a ni. A inphun lai hian kan sat tur a ni lo, mal a sawm lo. Ni maw? Sathang, sathang in ruk sak te, silai in ruk sak te hi a pawi lutuk. Pawi deuh a ni. Engtinge Bible a inziah kha? Mitin an thil tih ang zel lo man pek tur ka hnenah awm tih leh pek pek a ni ang tiin a ziak a nih kha. Chu chu kan hre ta thin lo a, kan in ruk sakin kan intihsak tak thin avang hian nikhua lo rei deuh hnuah hian kan chungah thil a lo awm ta a. Khatiang kha kan mawhpuh leh phal tawh thin si lo a, kan theihnghilh nge maw niang? Kan theihnghilh pawh ni mahna. Kha kha thil awm thei a nia, thil ni thei vek a nia khatiang kha. A pawi lutuk. A dik a lo awm ni e. Ruk ah chuan nula ruk hi pawi nep deuh ber a ni. Nula ruk hi chu a sual vak lo a ni tiraw. A ni a dik a, a pawi nep deuh ber a ni. Thil dang ruk hi chu a pawi lutuk. Aw. Sathang ruk te hi a pawi lutuk. Umm. Nula han ruk hi chuan zel tan em hi a awm lo a. Khuanu pawh hian zah ngai deuh a nia. Mihring han ruk hi chu nula vel han ruk hi chu lehlamah chuanin khawvel pawh hianin min ngaihhla thiam a maw? Aw nia. A induh avanga thil an tlan dun khan ni mai a maw? Aw. Chhung te rawn tih loh vang mai mai te khan lo nia. Umm. Chhung ten FIR an theh lut ta rum rum chuang maw ni lo. Tun hma te kha chuanin an duh loh deuh pawh kha ni sela court ah te an inkhing a. Aw. Keini pawn kan hre phak ve vek a, DC ah khan a inkhing thin a. Min pawng sual a an ti a hmeichhia in. A pawng sual te chuan a ni lo la i thawmhnaw thler em? I pem em? Tih kha ni an zawh dan chu. I thawmhnaw thler em tih te a nia. Kha kha awm lo chuan a ni lo le a ti thei che em a ti a, ti e an tih chuan chu i duh ve reng a nih chu an ti tawh mai. Kha kha tunah chuan duh leh duh pawh. Chhungte vauna vangin min pawng sual a an tih chuan an tang zel a. Aw, a dik alawm. Hei tam tak phei hi chu maw? Aw. Hmeichhia hi sorkar hian a humhalh khawp mai a. Aw. Hmeichhe tha lo deuh hi chuanin heng hi anmahni hamthatna hre ran hian maw? Aw. Mipa tam tak hi chu an zah lo phah a nia. Ni teh reng e. Umm. Tawngkam chhe tak tak te pawh hianin han inti ta bawi bawi mai te pawh hi hriat tur a awm a, hmeichhe pawisa deuh chuan maw? Aw. Min khawih pawh ni se sorkarin dan a nei a, hmeichhia hi min humhal a ni tih an hria a. Aw. Mipa zah lo tak tak hmeichhia Kam nam deuh phei hi chu a buaithlak lam deuh chu ni thin a ni. Ni hi buaithlak a ni. Umm. Mipa kan dawi zamah tawh zawk. Nia. Tunah chuan. Hmeichhia zawk hian min pawng sual ang tih hlauhawm tawh zawk a nia. Aw. Tin, mipa thiamna ngei ngei turah pawh hianin kut te va thlak ilang chuanin Thu neitu lamah han thlen se thiam loh kan chang nghal der zel tawh maw? Upa in an sawi thin a maw hei hi? Aw. Hmeichhia chu hmin chapu an ni a, mipa chu tur tu awm a nia. Tur tu in a tur lo chuan a tawng takin hmeichhia ti ngawt thei lo an ti ta a ni. Chu chu a dik hi ka ti lutuk a. Aw. Kan it zawng lo ah chuan kan nung thei hleinem tiraw? A dik alawm, ni e. Kha kha a nia. Hmeichhana hmeichhe na zawng hi kan ti ngawt thei lo mipa hian. Aw, a dik alawm. I tuna kan sawi laiah pawh hmeichhia tha tam tak an awm lai hian tha lo ve tak tak hi lo awm ve leh zel bawk a rilru lamah te maw? Ni e. Sum zawn nan ta mai a han hmang ta te maw? Aw. Hetiang thil te hi thil awm thei chu a lo ni ni hi. Nia. Hmeichhe sualah chuan maw? Aw, hmanah pawh khan maw? Aw. MHP khan sawn man tih to an tum a. Cheng sawmli an tih laia cheng dan an siam hun laia cheng sawmli sawn man cheng sawmli an tih hun lai khan puitlingin hnaruk chiah an hlawh a ni. Aw. Hnaruk i hria em? Hre lo, han sawi Hnaruk chu maw? Aw. Hnaruk chu Seki leh Dere ni ta a ni. E. Seki kha naia 25 a nia, Dere kha naia 12 a ni ta a, naia 37 tihna a ni chu. Aw aw aw. Chu chu an hlawh chauh a ni. An an a khawp asin an dan siam hun lai khan. A ni dawn a ni chu a. Tunah cheng 40 a nia tih pun an tum ve rawk a. Mahse a han ngaihtuah chiang a, hmeichhia hian sumdawn nan an hmang mai ang tih khan hlau leh a. Aw. Sawn lir kha cheng sing khat emaw nuai khat emaw ti ta sela, pasal nei lovin sawn an pai an pai mai anga tikhan mipa in kan chawi kan chawi anga hauhsakna kan hmang mai dawn a. A dik reng ni e. Aw, kha kha a tha lo ni. An ti leh thei ta lo ni kha MHCP khan. Aw, ni e. Tam tak tha tak tak rilru tha tak tak an awm lai khan Rilru sual tak tak khan lo awm ve leh zel bawk nia. Aw, a kar deuh deuh. Umm, a dik reng mai. Umm, e, kan inkawm thei a, a lawmawm khawp mai. E, kan la inkawm leh zel ang chu Pu Thar. Nia, pasal tha, pasal tha an tihna chhan awmzia hi ka sawi leh ang aw. Aw, han sawi leh teh. Hmanlai chuan pasal tha an tihna chhan chu. Aw. Ka sawi tawh em aw i hma hmanah khan. La sawi lo keimah bikah chuanin. Mipa ram vak an sazu ah vangvat sei tial lian tawkin a an sazu kua takah a seh a. Aw. An na lutuk a ni kha kha. Aw. Thing bulah chem a sat bur hman chuan pasal tha an tia. Aw, aw. Tuar thel a ni ta nih chu. Aw. A sah bur hman lo reh reh. E chuti maw? Aw. An na hle ni maw? Na e. E. Chu chu a an tih dan to bul dik tak a ni ta a. Aw. Khuangchera te, Taitesena te ho te kha ramvak a sakap thei an ni miah lo nia. Umm. An tuar chhel vang a nia. Aw. Pasal tha an tihna chhan a kha. Aw. Chuan Lalin khawveng him turin pasal tha kha pasal tha a ti ta a, pasal tha kha an ti ta vek a. Aw. Mahni chuan pasal Sala thei sahawn thei kha chu pasala thei te an tia ramvachal te an tia maw ramvachal tih leh pasala thei tih a nia pasal tha an ti nghal ngawt lo hmanlai chu an an sawi thin alawm. Nunna chang te pawh khan an lo en a ni maw? Aw. Tunlaiah keini hriat danah chuan sakap thei ringawt turah te pawh kan lo ngai a. A ni reng reng lo nia, a to bul dik takah chuan. A lo ni ber lo tawp a nih chu a. Aw, a to bul dik takah chuan. Aw. Necktie leh kawr chung ka sawi ang kha a ni mai. Aw, a lo ni thei dawn a nih chu. Thil reng reng to bul a nei vek a maw? Umm. A ni tak chuan nang nen kan inkawm hi chuanin Hriat ngai lo thil hi kan chhar chhuak thin a, a beng var thlak thin ang reng hi ka tia. Tunlai thangthar zawk te inzirtirna tha tak te pawh hi a nia maw? A lawmawm thin hle mai. Sawi ang khanin a lehpek te pawh la beisei leh ila tiraw? Ni e. Hun tha tak mai min pek avangin ka lawm lutuk e. Aw, keipawh le. Awle, awle.